Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Hei Rem Family hianin a kartin movie hi kan rawn ti chhuak thin a, kartin mai ni loin nitin show pahnih pathum kan nei ziah a tin kar tawpah hianin ah film thar ah New Delhi te New York te ina an en rualin kan rawn ti chhuak ve thin a ni. Tichuanin tun tumah pawh hianin hei movie kan rawn tih chhuah tur a Mortal Kombat 2 tun kar Friday a chhuak tur a ni a, a hmuhnawm dawn khawp mai a, he movie darkar khat leh minute 56 a thui tur a ni a, a genre ah chuan action adventure kan tih ang chi kha a ni dawn a ni. Hei miin an sawi thin a, umm 19 kids an tia generation Z te pawh an tia Gen Z te pawh an tia 19 kids ho sa sangha zakua sawmkua atanga sanghnih inkara piang ho ina an ngainat vek tur ang chi kha a ni ta a ni maw a hmuhnawm dawn a tin action adventure movie hi tunlaiah en tur a khat a a rawn chhuak chhun hi chuan a ngaihhlut a hlawh em em a ni maw eng pawh ni sela a cast and crew te kan la sawi anga tin tunge producer ni a director te pawh kan la sawi anga he hei Mortal Kombat hi chu a games lo khel ve tawh thin nih chuan ih a ngainat loh theih loh a ni chu chu a film in an rawn siam dawn a darkar khat leh minute 56 laia thui tur a nia a hmuhnawm dawn bawk a tin a interesting dawn a a chhan chu ah actress leh actor te pawh an bawn dawn a ni chutiang khawpa mi ngaihlat hlawh tur ang chi kha a nih vangin aw tun tumah hian kan rawn preview anga tinge theatre ah kher kan en ang nakin lawkah internet ah a tlawm zawkin kan hmu leh mai thei tih zawhna hi a awm fo a amaherawh chu theatre a movie en tawh chuan theatre a movie en zel an duh a chhan chu a screen leh a sound ah an buai thin. Engpawh ni sela a trailer a hmuhnawm zual lai tunah kan thlir lawk ang. Khawvela insual thiam ber ber te an tel thinna hmunah chuan Johnny Cage-a pawh a kal ve a, tah chuanin fighter tha bik leh champion nih ngei tumin thiam thil pawh a ngah viau mai a, Sao Khan nen chuan inhmelma deuh berin Johnny Cage hian hneh a tum dawn a, insual mai bakah power danglam tak tak nei fighter ho te chuan chu combat sport ah chuan tel ve an tum a, Johnny Cage-a hianin fighter ropui Shao Kahn hi a hneh thei em tih i hriat duh chuan Remfamily Movie Theatre lamah rawn kal la i hre thei dawn a ni. Awle tikhanin a trailer tlangpui chu kan thlir ta a, ah Johnny-a khanin Shao Kahn te pawn tia Khan te pawn ti tho a, kha khanin umm ah ah an combat sport ah khanin va hneh kha a tum ta a ni Johnny-a khanin engpawh ni sela a plot tlangpuiah chuanin Johnny-a khanin ah va champion kha a tum a ni mai tun hma kan hmuh thin ah Van Damme film te ang te pawh nen inkung kaihna a nei ang chu amaherawh chu ah Mortal Kombat 2 hi chu a dan a rawn dang dawn a engpawh ni sela tute nge ah changa tute nge a producer director tunah kan thlir leh lawk ang. Tichuanin he movie hi ah darkar khat leh minute 56 a thui tur a ni a, a director hi Simon a ni a, a distribute tu te hi Warner Bros Picture kan tih te kha a ni, an ni hi chu kan hre theuhin a rinawm a, tichuanin ah a music ah hian Benjamin Wallfisch leh ah based on ah hian ko ah Mortal Kombat leh Ed Brown te John Tobias te ho kha an rawn thawk ho dawn a, a hmuhnawm dawn a tichuan a cast and crew pawh hi hei an lawk hlawm khawp mai a, Karl Urban te Adeline te leh Jessica leh Martian Ford phei hi chu ah Boyka film atang pawn kan hria ang chu khami te pawh kha an rawn in lan dawn bawk a ni. Engpawh ni sela he movie hi chu a hmuhnawm dawn a tin ah a cast and crew te pawh kha Martier Ford te pawn rawn in lan dawn a ah khawvel huapa umm sek kan tih ang chi leh mina kan ngaihsan ang chi te kha an an ni dawn a ni. He movie hi chu ah sawi tur tam tak pawh a awm amaherawh chu sawi vek sen a ni lo a MK2 hi chu kan ngaina tlang vekin a rinawm a Remfamily Movie Theatre ah MK2 en turin kan inhmu theuh dawn nia.